Kumsang hi sompali Christmas urlok ni chuan West Khopui Cardiff wholesale dorlian tak Costco marketing manager na chelmek tu Samina Imam kumsum thum pali mi chu Christmas chu te manga hunnuam tak mang turin ama to ka chuan ain po chana sa ve hlea urlok san le Christmas ni chu atana mi poimo tak nen mangdunin atuk ni somni paruka chuan aumna kho thenom esexa achung te tlo vele chu ahun man dan tura arwa man lo kania Christmas urlok ni tlailama chuan na changa ho pain dora chuan champagne lein CCTV a hola yan mu chu adam la yan mu nu non ber alo ni tani Christmas te hanzawa atum lok anga achung te nena aron ho tak selawa chuan achung te le chian te chu an ngaya chelawa phone lain atlang thei selawa a chancheneng ma shia ta nei box selo nen sami nai chunga chuan thil thleng a omani chunjing tani Cardiff khwa hi Westrom chimlama umniin anram capital city niya classic lai chuan winter wonderland ti hial niin vura surna sa theileya Christmas lom na sa takkhwa niin barthla anchan to hi chuan dordung le kothler tin mai chu lai chi sang sang le Christmas chi tin en chein festival le event engemo om de reng boka kholaya de chuan ei tur chi sang sang te zor chwa chin niin chang orim tui tak tak te chuan akhwa chu atuam chuak thin ani Cardiff khwa hi nampui ho in ben bel na ti taka history te po an nga hleya ma sanga ta lo ding to lal in Cardiff Castle te chu nget ta kala ding in abanga te chuan thule lemziak tam tak te chu fia tak tak ka en thei ala oma anram ngo le leilung te chu do taka hum halan ni mizo te point kan shat lar tak Dr. Hole Merlin series te pokha Cardiff khwa a mon engmo za ta hian shooting nei alo ni towa Wells Museum le Millennium Center te chu tlo theia siam nein kum engmo za ta chang towa tun thlenga namro hlu tak tak te chu mititlai thamloi chu mi puite en thei tura siam ania khwalzin te po a hi phleni a khomi puiten khwalen chondan hoi hom tak chin le mi khwal chunga an chatna te chu an lana pakhat ane bokani kumsang hi sompali Christmas urlok ni lo thlen po chuan a khopum mai chu an pheswaw swawa khotina inti hlimna omin khovot po soilovin tu mai po chu an hlim emem vek maya amai ro chu chutiang mi poizek noin mai lai chuan tui mu chuan boina alo to kreng mai ni Samina Imam hi kumsang khazakwa somriat khan United Kingdom a lo piangin apa chu imam dinania anu pingero panzar ani velawa anu le pate hi Pakistan changa UK PM lutan ni Samina chu thlatu le apiana munten azir boka namshang shang chanchin te ainzirna sain a bright le maya thiam thilanga in mi kho hei zau takani kumsang khazakwa sumkwa pariata Luxford High School a kalin ale khazir puite zinga po afing pol niin ngainat po a hlo chin leya chante po nei ve dia dein a chung te le chante tan chuan mi in peso takania a chanchin hi thui tak puan zara ni lawa kumsum thum pali tlin hian Costco dorliana chuan marketing manager na a chel hlo maya heta hian a boral thleng chu a thok nge ni Costco wa thono hian an warehouse manager kumsumli pakhat mi Roger Cooper nen chuan anin tonga mun khata thok hauna na chu in mungonin anin ngaina ta e mema anin ngai song ta ni Roger chu he dorliana hian kumsum ni ngot mai chu lo thok toin engkim mai chu a shebelin a shethne e mema ana a arin tlak ema wangin a tho puite chuan an thlamwan pui thin hle ni Samina chu a shing nuna a hlim velai berania engkim mai chu ani dan turang thlapani towa angaya hunrei takata alo be ve sham na te chuan ra tha chwa ve ta ngayin tuna nun dana chuan adu thupo asam hleni mase Christmas urlok ni lo thlen chuan arin phak ngai lo chu achunga athleng don ti a sheder silawa abel Roger chuan Christmas urlok san le Christmas ni chu Samina nena mangtura ain tiam to wang chuan Melmation Hotel Birmingham chuan zan ni reaktorin Samina chuan room buka an cham chunga an ele in man tur te po chu pom sanga la ya peloka India poisa chuan cheng senga chuang lo yani
ti chuan Christmas urlok ni tlai dar li vela na chang chuan abanga andor chunga zu zorna section a chuan kalin champagne aleya ti chuan Roger ne na anin hmuhna tur hmun chupanin ain khal chuak ta ni Roger ne na Christmas an hmanna tur lampana ain khal lai chuan anaw nen chuan phone a inbiain anu shi selna tlahniam zelte chun soya ni somni paruka chuan aron honga an chung kwa a chulan man hau tur thu te chu shila a chung te angai poimo chin hle ti chu heda changpo hian a siat mai o me urlok sana chuan a chan chan khat te chu teksin Christmas ni du sakna te hlana an ron chan let nai ro are san le ta a chu bak chu a chin siat an nei te lovani arwa mansa anga atuk ni somni paruka aron hotak silawa chuan biak po tumin a chung te chuan an beina sa hleya a chian te zong zong chu bekwalin sami nai chanchin an siat ang ten zota ma se urlok sana Christmas du sakna a thon kwal ti lo chu a chanchin soitur an lo nei bik lawa ti chuan sami nai chung te chuan hlau thongin police ne na chuan report an thelu ta ni sami nai case chu mibo case ani tareng maya azon na chu an kalpui ta ngal wata TV le internet ate azau theyang bera sami nai pau tho chu the darania a tho pui te le a chian engmaw za chu tho zo fian nia a tho pui pakhat chuan ni somni pali tlai dar li vela champagne le nuwa an dora changa ain khal ho chu a mu tho soya hemi nu hian tu man an mule to lovani abial pa Roger po chu chumidar kara tho chuan a unau pa David a chena in bor vela chuan a phone chu an chui le ta a ti chuan tu zok nge rin hmelti an han buk ton chuan urlok ni manpui a tumle a thopui pa Roger chu khelovin thu zo fia turin an kauta a samina le Roger te khan urlok zan le Christmas manna tur hotel te po an book fel to wang khan Roger unau pa ina dai anom chu zona ati tam hleya Roger chu rin hlel ber ani ta ngal derani Roger le anaw David te hi unawin po tak niin an no pan lai changa in kom chot an nia engthil po ti se a thei chuan ti dun zel du chinan ni Star Wars te chu an ngai na dunin anin biak nai mo an thil tiang kim chu Star Wars a an chong kam man chene mo an che chinda nang mai hian ataka po anun pui china David hi kumsom thum pakomi niin sipai bang to nia Lester hian cafe siamin khwal chhon tu berani Roger Cooper ve thung hi chuan luti hai map khopa chui tham nun alo nei reng maya Coventry venga Costco dorliana hian kumsom ni chuang chulo thok tuin natlinin atai maleya midang te tanarin tlak tak niin tu po chuan an ngai na ni an na thona mona chuan staff singa in ngai zon phalane lawa samena nen hian anin mel du changin anin thup sham sham china an na chelte asan dun ve wangin man chhuani chu an du lo ve ve a amai ro chu Roger hian no pui mira chawta chu alo nei reng maya anu pui chu chen du chuang lovin samina nen hian a rukin an lawin sui reng alo ni samina hian Roger an no pui nei ti po alo she sa thawa nima sela an hlim dun ema wangle Roger a mangai tlata wang chuan a mit ti del luin nakena chuan anu pui hi kal sananga keima nen hlim takin kum khwain kan cheng dun to don ani tin du thu de chu alo sam ve china ma se boina dang omle te tlat mai Roger chuan an na thona mona chuan samina chau nelovin ngai chung dang po alo nei le tlat maya arwalin mi pathum chu in lai china anei pui ti na ni chutyanga ngai chung dang Rogeran anei reng ti sha chuan samina chuan do thei ta big lovin anu pui le angai chung dang chu a chen lovani chuan Roger omdan chu an pani chuan a shil ve ve tur thuin a wau ve ta phiar maya Roger ro chuan nem taka lo thlemin kum thara a chen tur thu chu shilin Christmas urlok san le Christmas ni po chu an pania an man tur thu te chuan saminai ril ru chu a min le ta ni chutia samina yi a bautak sia chuan Cooper te unau chuan inrol nan nei lo zia chu an soina sa hleya ma se fin fianai roin anin ro zia chu ati chiang le thungani Roger anaw David in da pani chuan office chunga chuan samina in ni somni pari tlaya champagne le chu abur wak monia Roger le David in text na an han en chuan
Star Wars movie an chung kam manchin Death Star chu zo felani ye ti te target ti bo so ti te le chung kam mak pui pui te chuan urlok ni chuan thuan lawin thona detective te chuan saminai ruk bawdan tur le tha dan tur an suina ni nge ya an ngai ani David Cooper online shopping history an han en le chuan chloroform alo leiti an shele ta a chloroform hi chu kan shevek to thawanga ni khwa shelawa miswalin an meruk bauturte ka hupna na an manchin khani ya mase do sang takpe kani chuan thipui thamani samina chu ama mai ni lo akar thlenga achin shiat ani lo wangle finfiana omthei zong in Roger le David Cooper te onaw an ko veka wang chuan January ni sari kumsam hi sompanga chuan thozo fia bel tora mananita a Roger chuan samina bau chu tur thiam lo hlein a chapreng maya kami urlok ni khan in muturan ni nain samina chuan arun chen le thut sia message ron thonin min mangai tu dik tak nena kakal zok mayang tin samina chu Birmingham lama amain akalta alo ngaya David ve thung chuan samina chu asia thuiwak lo thole aming po shelawa a una pa thopui ani thole a una pa chu miler ve takani wangin samina nen chuan an mudon zeu zeu te zong chu a sha thote soya mai chana po voi ni chala mowa a una pa na a tlo tura wakalin anin muthwa ka a una pa hian kup kwaranga wangin an ming phei chu a chin chha thelo shim shim ni hin a soyani police te chuan David sok chu rilu do zep zo kani ti an man thiam ngala tek dang mangin an dop ta Roger thu soi engma a chet lo wangin Roger chu ain puanga nga angai theinan thu chu an vor ver ta a ti chuan David po ain puang ta ni urlok ni khan David chu samina kara chuangin an pani chuan Birmingham a hotel book na lam chun pana mase Roger chuan ro mana dang nein kalkong chu adik lo hlir shilin Lestera a una pa chena in chu a thlen pui ta a in chunga chuan lu puin Roger le David chuan engma soi set lo chuan samina chu an beta thut maya akut le ke te chu chelbetin chloroform chia puan chuan akale nar chu David chuan a hub beta reilo te hnuwa samina chu a chathlata der mai ni samina ruang chu David akara chuan dain Roger ro anu puile fatinen Christmas urlok san le Christmas nei mangtur chuan engma thenglawang mai in a hole ta ni David chuan e somni paruka chuan samina kar chu khal kwalin an na thona Costco borvela chuan parking area chuan avada a motor chu an nu chhuile thei ani ronan asil 5 vek boka ti chuan a hole ta ni aina chuan samina ruang chu ala omring awangin sleeping bag a khungin a mel shiat pakhat ven nei chu a kol ta a ti chuan chu pa chuan samina ruang chu ron lain engtin nge ti chhun zum a shiat pui to lawa ramhmai mingmak tak pakhat Sweden Woods velte a soya ma se chutiang a shiat ve ngai lo thote a khona sim card kha voi kha che man chi ani wangin a man zo vele a thik ngala chuile thei ani to lo ti te chu a soita vekani ma se investigation team te chuan samina rangom na chu ala zep platan ngaya rangan molo chuan shimna na tak atwar don lauti an sha da wangin thodik lo a soiluya an ngaya ni chutia luhai takanom lai chuan David Cooper champa pakhat chuan police teron bepop veleya nitlem tekal ta khan David chuan cha bi pani arong koltir thoron soya pakhat zok chu Lestera ain hun pakhat gate cha bi lo niya police te chu rang takin July mun chu anwa pan ngala January ni somparu kumsang hi sompanga chuan ngur takan chui saminai ruang chu an mutani July ram chu zawlem lo tak niin kenyak tharlam tak te chu alo lo oma silpuli na khu leivung tharlam tak chu wa muin an hai ta ngala saminai ruang chu uluklem lo tak a chil alo niya ataksa chen khate phei chu alo la lang theya he wang hian police te chuan Cooper ti unaw hian ro manamu mal emem nation lovin saminai nu na lak ngur chu an tuma atnulam film khur taka ro manna po an nei lawa arwang chu an the thangvel mai mai ani an tia David aram chu ballo paina monang mai hian alo nok bal hle maya athama te chuan signboard lian tak hian fiam thoin
min chai kol su ruang thu rok na tur mun ol ka in dai to lawania ti te hi a intar bokani ome saminai ruang da na sleeping bag te chu David ta ni ngei ti fin fiania ain puang to bok nen an unau chuan tual tha thu ba chu anor ta ni Cortral chu thlathum chung nei ni in Roger chu ain puan bileta a Samina thatur hian ahma changa ruang man na hi siam to ani thole urlok ni party zana po da chadan lo tum to wa Samina chu hotela an pahnia an jana tura buk tur thoshilin alo nga tur thoshila hotel chu abuk reng reng lawa hotel ron pan lain Samina chu lambun turin David sok chu aron kalta amai ro chu David hian taxi manawangin traffic jama atang ta hlo maya Samina hi anang man talawa an ruam man na chu apel ta ni chumin ruam han masa jok chungchang chu Star Wars be chana anin biak na te khalo ni ti chu Highland ani le ta ni October ni somni pakhat kumsang hi sompanga chuan an chung tho chu rel felani ta a dam chung lungin tang tura shemniin kumsom thum chung an tan ma chu parola chhualai lokpo an dil thei don lawani Roger hian Samina hi chen mai alo tum lo hleya Samina hian alersia a shat lema chang to khan anu puile abel no pakhat zokin akop kwalti an shat velaunan Samina ka khup sak chu alo tum ran to lo ni David ve thung hi chuan a chung ril nun rona ve shim shima wangle a unau panena thuruken kim anin choma wangin a poi soi ve haulo chu olsam takin a thatani Samina hian Roger hi nupuina yani ti Asia Khan kalsan tanga se anu na hian atur lo phangem ti chu he khe shatu ta ti ber ani ta a Samina unau parol thar chuan Samina boral na chuan an chung kwa chu a ngong na tak seta engke man tlan nani wangin a u te lo chuan an chung kwa chu khai khom tu re fui tu po anom lo tho soin atan takpo shingnun singkunga fui tu ber a boral tak sia chuan ama hun chu ma chhon ngai na a shelo tak set tin a soyani tun chum kan crime story chu kha zong kha ni ya video te ingai na song ani chuan min lo like in min lo share sak vela channel te idu zong ani chuan min lo subscribe ve turin karon ngen cheni